Aw, a hmasain thlirtute chibai kan buk cheu a. Kei hi Zosangliana, SP Aizawl ka ni a. Tun hunah hian hei tunlaiah ah hian eng eng emaw harsatna kan unauten state pawnah te, India ram pawnah te i kan tawk ta zeuh zeuh a. Hemi chungchangah hian dan leh dun leh police mit atanga mipuite hriat tur pawimawh te han sawi kan tum a. Dan leh dun hi India ramah te leh foreign ah te hmun tin maiah ram tin maiah state ah te pawh a ni ang kan nei theuh a legal system hi. Hemi hi chumi a cheng te chuan kan zawm that hi kan tih tur leh citizen tha, khua leh tui tha kan nihna lantirtu a ni a. Chutiang anga dan leh dun fel taka inzam legal system awmte kan zawm that duh loh hian keimahni a harsatna kan insiam thei a. Chu harsatna chuan, chutiang bawhchhiatna chuan a pawisa chawi ang zawngte, tin detention han inhren beh ang chi te, Tin, thenkhatah phei chuan foreign-ah sap ramah te kan awm a nih phei chuan inthawn haw ang chi te thil thleng thei a ni a. Tin, chu mai ni lovin tan ina tan theih hialna imprisonment te thlengin kan tawk thei a ni. Chungte a nih vang chuan hetiang anga hna thawka kal te emaw hna zawnga kal te emaw leh tourist ang te pawh ni thei ang chu Khatiang hrang hranga foreign-ah te leh India ram pawn, India ram hmun hrang hrangah Mizoram pawnah te kan kal a nih chuan khatianga dan leh dun fel tak an neih zawma kha khua leh tui tha nihna leh citizen tha nihna a ni a, chumi zawm tur chuan mipuite kan han inchah duh bawk a ni. Tin, hei hna te avanga India ram hmun hrang hrangah te foreign thlengin hnathawk kan awm ta a, tin hna zawng mek te pawh kan awm a ni. Heng hna kan zawnna kawngah hian kan fimkhur a ngai hle mai a, a bik takin recruitment agency ti mai ang agency hrang hrang an awm thu te social media atang te, Facebook atang te leh Hetiang kaltlang hian kan hmu fo in a rinawm a ni. Heng te hi pawngpaw rina bawh huam huam hi a tha lo va, a chhan chu recruitment agency dik lo leh fel lo, fel hlel tak mai mipui bum tuma sum tam tak laksak tum te an ni thei a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan a hmasa in kan verify a, hetiang recruitment agency te hi a dik a ni em tih te kan finfiah hmasak a pawimawh a, chumi atan chuan Police te hi nangmahni tanpui turin kan in ready reng a, kan in ring reng a, hetiang ang kawng a kan kal dawn a nih chuan recruitment agency te hi a dik em, a felfai em tih finfiah hmasak a tha a, chumi finfiah tur chuan Police te tanpuina rawn dil a rawn kal thin tur pawhin kan han in ngen a ni. Tin, heng recruitment agency te hi authorized an ni em? A genuine em? A tak tak an ni em? I phal sak an ni em? Phalna an nei em? Tih te kan enfiah a, kan finfiah hmasak a ngai a ni. Chutiang finfiah tawh hnua i authorized agency felfai tak an ni tih kan hriat hnu chauhah an rintlak a ni tih hria a, chungte kaltlanga hna kan hmu a nih pawhin chutiang ang zawnga kan tih chu i Kan tan a him a ni tih kha hria ila. Tin, a bik takin India ram pawnah phei chuan work permit te i a lo ngai leh zel a. Khang work permit ang te a kan neih ang te a kan comply kha, kan zawm that kha kan tan a him a ni tih hria ila. Work permit kan neih loh anga hna kan thawk a, man kan tawk a nih chuan deportation te, tan ina, lung ina tan te, Fine te leh harsatna tam tak kan tawk thei a ni tih kha kan hriat thar a pawimawh a ni. Hei Mizoram Mizo mipuite chu kan rinawmna te, kan taimakna te, rintlak kan nihna te hi kan hmingthanna a ni a. Chuvang chuan ram pawna thawk te pawhin India ram chhungah a ni emaw, India ram pawna thawk te pawhin chu chu chawi nung zel tur kan ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Tin, hei tunlaiah chuan human trafficking kan tih te, a bik takin hmeichhia te phei chu sexual exploitation te pawh thil tam tak awm thei a ni a. Chungte avang chuan hetiang kawngah hian kan fimkhur lehzual a pawimawh a. Hna a ni a, hlawh ka lakna tur alawm, hlawh ka hmuhna tur alawm tia. I blind taka bawh huam huam hi a him lo a ni tih hi kan hriat a tha a. Chuvang chuan harsatna tam tak kan pumpelh theihna tur chuan fimkhur taka kan kalpui a ngai a ni tih kan hriat a tha a ni. Tin, kan sawi leh duh chu hei Police ah pawh harsatna complaint kan dawnna tam tak chu Mizoram pawna eizawnga thawk te emaw zirlai te pawh kan ni ang. Chutiang ina harsatna kan tawh pakhat chu bank account kan nei a Mizoramah. Heng kan bank account te hi sum kan duh avang te leh kan mamawhna te avang te pawh a ni thei e. Tute emaw kan hriat lem loh te bulah kan hralh fo mai a, kan hralh thin a. Chung kan hralhna te chuan chu account chu midang bum nan an lo hmang ta thin a. A tawpah kan han chhui a, kan han chhui chhuah chuan a account neitu ah khan kan chhui lut lo thei lo a ni. Chuvang chuan a account neitu khan thil sual ti miah lo mah sela, a hralhna te khan pawi khawih nan an lo hman avangin case neiin man niin jail ah te tan theihna i a ni a. Chuvang chuan account kan hawng a, kan nei a nih chuan keimahni tan hmang ila, midang hnenah transfer emaw hralh emaw kha a him lo a ni tih hi kan sawi duh a. Chumi kawngah chuan fimkhur turin zirlai te pawh hnathawk te pawh kan ni ang kan inchah duh a ni. Tin, foreign ah te emaw India ram chhungah pawh hna kan han thawk a, pawisa kan chhungte kan thawn duh a nih pawhin a thawnna channel pangngai a awm a ni. Banking through te leh khatiang hrang hrang i rintlak a kha a awm a ni. Tute emaw i through a pawisa Transfer hi a him lo a, thawn hi a him lo a ni tih hi kan hriat a tha a. Chutiang harsatna avang chuan tun hnaiah pawh mi tam tak sum tam tak an chan phah a ni tih te pawh kan han hre leh zel a. Chungte avang chuan hetiang sum kan chhungte kan sawnna kawngah leh transaction chungchangah hian banking a awm a, international banking online vek a nia, inthlunzawm vek tawh a ni a. Hengte hi tangkai takin hmang ila, mimal tute emaw ka ti thei alawm tih te hnenah I ringa ti lo turin kan han inchah duh bawk a ni. E chungte chu kan hriat a pawimawh a, engpawh ni sela a pawimawh ber laia chu dan kan zawm hian a fel mai a, engmah harsatna kan tawk lo. Dan baka kan kal hian harsatna kan tawk thin a, dan pumpelh kan tum avang te, sum a awlsam taka hmuh kan duh avang te, easy money, A hmuh mai kan duh avang tein harsatna kan tawk thin a ni. Chuvang chuan taimakna te, rinawmna te, chhelna te a pawimawh a. Chu chu khawi hmunah pawh kan awmna hmun apiangah chutiang anga kan awm chuan harsatna kan pumpelh thei dawn a ni tih kan sawi duh bawk a ni. Tin, a dang leh ah chuan hei tun hnai maiah te pawh a ni a, thenkhat chu kan tlawmngaihna avang te pawh a ni thei. Mi in parcel te, eng emaw thil fun ang te pawh Thlawhna ah te emaw train ah te emaw min lo thawn thei a, hetiang kawngah hian fimkur tur a ni. A chhan chu kan rin, kan mi hriat, kan mi hriat chian te an nih loh phei chuan tlawm ngaia thil min thawn a min ken sak rawh an tih pawhin i kan hnial ngam hi a pawimawh a. Tin enge min thawn, enge nia chhungah awm tih te kan finfiah hmasak a, kan chian hmasak loh chuan hawn mai mai te hi Ti lo ila, i buaina kan pumpelh thei dawn a ni. Hetiang avang te leh hetianga inbumna te avang hian kan unaute ngei ngei pawh i state dangah jail ah te an tang a, ram dangah te pawh, ram pawnah te pawh jail ah te pawh an lo tang a, harsatna tam tak an tawk a, an career te pawh a chhiat phah hial a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuan tunlaiah mite i Inbum kan hreh tawh lo a, kan fimkhur tlan a pawimawh a ni. Chuvang chuan hetiang anga parcel te emaw, bungrua te emaw, lehkha te thleng pawhin a ni ang, thil te tham deuh anga kan hriat te thleng pawha kan inthawn hian kan fimkhur a, kan check uluk a ngai a ni tih te hria ila, kan mi hriat chian te ngei ngei ta a nih loh phei chuan hawn sak loh te pawh hi kan tih ngam a pawimawh a ni tih kha hria ila, inhmaizahna te a na a, inhnial kan inhnial te kan hreh thin heng kawngah hian. Amaherawhchu chu tunlaiah fimkhur a ngaihtuah avangin hetiang kawngah hian kan thangharh te pawh a tulin kan hria a, chungte chu heti laiah Police kan nihna ang leh Law Enforcement Agency kan nihna angin mipuite ih kan han chah duh a ni a, heng zawng zawng hi kan zavai a, kan that tlanna tur leh kan fimkhur zawk theihna tur leh harsatna ih kan tawh lohna tur atana kan han tarlan te a ni a, harsatna eng eng emaw kan tawk a nih chuan Police te engtik lai pawhin nangmahni pui turin. kan awm reng a ni tih kha min hriatsak dawn nia ka lawm e.